December ni somni pathum hian spinal cord chia wheelchair a dam chung hun hmang mek ten an thian harsa zual te tran puinan ti in ve bur khon na ni pa form ani berang chu ti hanin buk na ten chopanga ti chon pickle ten zuarang kan tia chu tiang chuan dor pui phea son thudan tumani Shanghai bazar nei tu pima thani ten an lo hria ti chuan kan bung ruwa zuar ro se an ti hei tu kina avala tam em mai thom no de oli ani hei a chung hi kala en big lawa atam khop maya hei tian ka karin ka phura hei hi spinal cord si ho ten an thian te han tran pui vele chong nan mithil phal pima thani te Shanghai bazar nei tu te thil pe kha an zuar dona amu piang in tran pui na ril ru puchungin hi lo dor ve ram turin kan han ngen cheu ani khirtu te chibai le vekule hole tun truma chuan in film ron request kumina anti chua puspa tru darul ti chu kan thlir ho vele dorani engponi sela he film hi hindi film mania English subtitle kam huzo box silowa hindi duangin kan thim to box silowa amairo chu kan theyang angin karon ti vedona adik lo lai le fel helte aom chuan comment lama milo shil ula kati sula ero ngaidam karon dilok ani e he film thim tur chuan puspa 1 engama chen kan soya ngai dona pa part 1 a khan SP Banwar Singh Shikawat chu puspa khan thomno pheltirin zak takin nalo siam toni kha chuwang chuan Shikawat chuan phubalak nge tuma anupui Srivalin en chuan in nei to in tuna chuan puspa chu sumdong lian tak mai haloni to ama kha chuan labor ani mai thina tuna chuan sumdong hausa tak mai haloni to ti chuan pa tu chu kan thlir ho don ani puspa chuan Japan rama sandalu chu athona ma se anni chuan poisa han pek lo wangin sandalut kara chuan chuangin Japan ram chu hapan ta a ikom homa longchol na halo langa kren chuan bungrota chu asik soina lama chuan bom pakhat chu hati tlapala a chunga chuan sandalu talo tro mai chuwang chuan chulai na thokte chuan an ho tu te chu han shrila arang theyang berin an ho tu te po an rod thleng ngala an ni ho chuan sandalu chu an cha silo wang chuan engtizia ron thleng tro nge ani chu han hret hiam lo ani an ho tu pa ber chuan a chung chu en fi uluk turin na naute ho chu thuwa han pezuya an ni ho chuan sandalu tammang kheng chu muin chu mai baka akara chuan mi pakhat an muboka an ho tu pa chuan chu pa chu khai kang tura han tiang chuan akea tronin an khai kang ta chu paip te atronga thilron ta te chu an ni ho chuan han envelin chu pa chu tu dang ni lovin puspang ani chu alo thider mai lo nia an khai kana tang chuan ron chukin misul te chu aron bei mi mai chutin no in sual velai chuan engtizia chulai chun ron kalta mai nge ani ten zota ani chuan sandalut an leina man an pek lo wangin an hena chun ron kal tia soya poisa thing tura ron kallani thule a poisa chu abo mai a phallo thu a soiboka ani ho chu abei zelbok nakina chun an ho tu pa chu manin mundanga chun tlan bo pui tuma chuti atlanta chu misul te chun an zui zel mai mun sang tak taka chun mi hual ho tu pa chu pochungin atlan zela misul te chun an man hlei thei lo ani misul pa chu akele lama chun khain mun sang taka an thir do te chu a zo zai maya misul te chuan an bei ngam box si lo an ho tu pa chu thla kang ti hlau box si misul te chuan an bei ngam lok lo an ho tu pa chu a thlau chuan a thidon nei tiang thra chiang box si an ho tu pa po chu a hlau thongin an au te chu bei lo turin ati tura chutin loin bei boy live chuan misul thren khat chu silai ne na ron langta ani ho chuan puspa chu anon kap ta pop maya ani po atlan zela azuang zek maya mishing thil ti thei om lo hial tin na satakin misul ta chu buma mase misul pakhat chuan pistol ani chu ron kapin
a oma chuan a fuwa tuya chuan a tleta chutia tuya atlak taka chuan anopan lai hun te chu angai tu chuaka anopan lai chuan a thian ten cricket ball tuya tla chu char turin an tia anni ho chu ama alien jok anni wang chuan a char lo ngam box silowa tuya chuan a valuta ball chu vacharatuma ma se thuk ema wang chuan tuya chuan a tlata nei ball chu a vachar lai chuan tuya chuan tlain a thian te ho chuan anon chan ngam box silowa an tlan san ta dial mai chung thil chu puspa mumang chu lo nei in aron har chuak hluaya makati ang reng hleya angai tu vung vung mai chuti lai chuan police SP sekhawat chu halo langa amai ro chu tuna chuan labor rangin nain thuam tlat mai puspa chuan sandalut kit turin hlo fa engemaw zata roya chung zinga chuan sekhawat chu aron telvea anaute ho chu thurwal puin aruk theyang berin sandalut kit tu te zinga chuan aroin tat lut veni ama apateina melche boka labor zinga tel om tak ponia ain me angreng hle motor lian chuan ramngolam chu panin ru sur hnuya chuan an tlan zela labor ho chu lim takin an titia ramngolama chuan kal zelin motor kal thelo na baka chuan kein an kala aruala thok an ni boka anin kom ngei tlangin an lim tlang hle sekhawat chuan chunglama tang mu thei ngei turin zu chu apaya akang al hlua ma semidang te chuan an thret hiam velo tron traina te han hlana chuti lai chuan temple lama chuan puspanu pui Sri Valley chu alo tron trai ve meka puspa unaupa mohan chu halo lang vea chupa nen chuan puspa chu pahmun nu hrangan nia anu chu puspa pa chuan anei lo wangin mohan chuan puspa chu unaupa angin angai du tlat lo ani tempula sa khoserle sangan ti lai po chuan mohan chuan puspa chu a unaupa ani lo thu soya amai ro chu Sri Valley chuan apa ming chu asoya ngai boxi chulai muna chuan Sri Valley le mohan te chu anin ti thiam lowa amai ro chu kut zong anin thlak lem lo temple chung te ni boka sandalut chu an lot tamta mo ti vele chuan sekhawat chuan ani na dik tak chu haron lan tira midang te chu pistol chuan tinin a han vau vela walkie talkie set chuan anaute ho chu ko hal bok pistol chu chunglama chuan kap train chuti lai chun hlo fa ho chun tlan chia ma se police te chuan an ron hual vek to sia wang chuan an tlan dar nuai nuaya lo thei loin police te kuta chuan in pek angai ta nei police station lam lo langin chuta chuan puspa chu aron kala azam lo mel hle aron kalkak tra adwar te chu ala soi zui le ta ngal bok nen amen angreng view maya abal mel view bok police ho ma chuan anau te nen chuan aron langta police te chuan athilan man sakti chun ria an lo hlau angreng view a amero chu anau te ho nen ani deu tak nuaya chuan puspa chuan poisa chirek tranta police inspector nen chuan hanin dor velin chutian indor na tang chuan poisa tam tham zet mai chu puspa chuan anni chu offer ti an hret hiam ta a chuwang chuan constable pakhat chuan chabi churon lalokin an look up chu aron hong ta mi mai anaute ho chu puspa chuan han en velin soisakan turna sa hle mai ti ria sekhawat chuan an ni ho chu dopin alo vochiam chima a then pe chu an kuta te lo ka sakaloni police station an chu san nuwa chuan sekhawat chu anau pakhat ne na ron thlenga police station ruak bak anni chuan aron mulo a chan chu lo langin puspa chuan police inspector chu halo thama police te chu ron in line in poisa tam tham fe mai chu an lo sema pakhat chuan ip khat zelan la police ho chu an hlok ho hlom hle police station a chuan sekhawat chu ron thlengin thilom dan chu a high big lova puspa chuan poisa nga ema wangin engkim mati theiti chu sekhawat ngei po chuan a high big lovani police te chuan an dam chungin chu tiang poisa chu an mu pori nom lova an hlot le ema wang chuan thaman ol hleni puspa chu an area MLA sidapa chu na ti thrale maya an panhi chuna in zui fo train nikha chu chief minister chu halo kaldona chuwang chuan MLA sidapa nen chuan an vakal vea chanchin bumi te chuan an lo borna sa hle chief minister po chuan sidapa te chu alo lom ve angreng viewa amairo chu puspa chu chief minister chuan alom te chiam lo thla te chu la ho velin chuti lai chuan puspa ne na thalak dun chu chief minister chuan adu ta thlat lo maya
thlala tu pa chuan a thalak then khata chuan Puspa chu alang ve ti soita ka chuan Chief Minister chuan a thalak te chu hati chiat saka thalak zong chu delete vek turin ati zuibok chutiang boruk vel chu Puspa chuan nuam lo ati hle maya Chief Minister Office pon lama an thut dun lai chuan Puspa chuan sidapa chu Chief Minister ani theina tura apui ngei tur thu soya sidapa chu Chief Minister ni ngei sela thlapolak pui thei ngei ringani ti chuan Chief Minister ani thei ngei na turin a thei to ka chuang ti Puspa chu na soizuya chumi turatan chuan Central lama an ho tu te chu dor ngei angai don ti sidapa chuan Puspa hena chuna hrila Puspa chuan engtil po ti ngai sela Chief Minister ini thei ngei hi ka bei se ani chumi turatan chun makalang tin sidapa chu ha chu santa a chuak chu chanchin bumi te chun an lo bor le loi mai chumin huwa chuan Delhiya ani chu zukalin minister pakhat chu ha zu muwa chutiang thil zong ati na chan chu anupuin thalak pui tura ati wangania anupui chu mangai ema adu thu sama ngei chuan ti hlotlina tum ti chuan MLA sidapa chu an party president Pratap Reddy bura chuan avakalta ti chuan sidapa chuan party president Pratap Reddy hena chuan Chief Minister ani theinana puiturin natita chutiang turatan chuan Puspa chuan pusatam tok tak apek thei tur thu te ha soi pui boka chutianga han ti vel nuwa chuan Pratap Reddy chuan phone call in Puspa chu hawa beta Puspa po chuan Pratap Reddy hena chuan poisa an party mamo ang chu apeanga sidapa chu Chief Minister ni tir turin nangena chutin biak lai la chuan sofa chu ha present boka sofan huya chuan poisa tammang kheng mai chu ha da bok ti chuan party president Pratap Reddy chuan poisa anga zia chu hrein Puspa hena chuan sidapa chu Chief Minister a da don chuan cheng vai bel che zanga amamo don ti soita ti chuan Pratap Reddy le Puspa te chu cheng vai bel che zanga chuan a in rem theita ni sidapa chuan Puspa chu cheng vai bel che zanga chu anei thei don em ni tia ha zo chuan Puspa chuan anei thei dana ngai tu don ti soya anupui duang ti hlotlin chu atan chuan thil ti chakom berani zite soiboka anupui du thu sam chu ti puitlin nge tuma Chief Minister nena thalak dun ve ngai chu duni ti chuan chumi turatan chuan rampona sumdong thin pakhat chu va muta a chupam hing chu Hamid ni in ani chuan red sandalut atol tur te chu halo le sak donani chuan Hamid nen chuan a in beta Hamid nena chuan red sandalut ton sang ni aron thonanga chung chu crore sangain ale sak thengem tin nabia chutiang turatan chuan an pani chuan in remnan siamta chutianga Puspa le Hamid te in remnan siamta ka chuan Puspa chu ramlama chuan hoto in sandalut chu athayang angin alakhom ta sandalut ton sang ni zet mai chu lakhom chung rei ang reng hle ma se chutia in ruam han vel lai chuan an thopui thin Srinu le daksai ani te chuan athil tum te chu sekawa tan hena chuan an lo va hrila sekawa chu athil ti tum chu lo dal turin nan ti ani chuti lai chuan Puspa chu red sandalut tam tak in tiang ur mai chunga chuna dinga athil ruam han chu a hlotlin ngei po ringa besena po nei sa le sekawa chuan chuti red sandalut an phurvel chu lo manin truck te chu a hal saka chutia truck hal sak du tok mai talo chuan truck khal tu an ho tu pa chu silai chuan tinin le tang chuna the thlaboka chulai hmuna chuna ti hlum ta ni chutia red sandalut tol zinga mi pakhat sikawatan ati hlum ta ka chuan a vuina chuan MLA sidapa churon kalvea chutianga smuggler ho zinga MLA ron telve chu chanchin tharlu tukte chiampo anilo ani ho zara chuan MLA nei thei miawa chung ho chu MLA sidapa chunga chuan lo vui hle ma mai ro chuni chuan engma chu soidu lova ti chuan rang theyang berin SB Sekhawata office lama chuan ani churon kalta sidapa hena chuan SB Sekhawat chuan chutianga thilati chan chu engdang ni lovin ama in Puspa chuan koralo phel tir toa kor phelin in lama a hon tira ina hon chuan a uipo chuan a lo hai hiala chutiang khopa indiriam na a to wang chuan Puspa laka chuan phubala ka du ani ti asoya Puspa chuan kati pal voi khat po ti sela ani chuan ngai dam mai don ti te Sekhawat chuan asoya sidapa chuan SB ma chuan athom hno te chu a phela
amai ro chu tiang chu tok zo lo chumin nuwa chuan party an hue hota chuta chuan SPC khawat ba ka MLA sidapa te mitam tak chuan kal khoma chuti lain puspa chu in lama chuan zuaina zuwa rui to hle zu rui viau to nuwa chuan party na hmuna chuan ron kalvea party na chuan zuta chu lain belle tanghal chulai hmuna chuan MLA sidapa chuan sikhawar hena chuan ngai dam dil turin na ngena ani chu rui hle mai boxia tipal tin sikhawat chu bia sikhawat chuan chu thua hria chun mak ati hlea alom lutuk chu alam ve lo chawani alo rikota a play vel boka a lim khermai in lampan chuan an hong le ta chutia kong laka an kalai chuan puspa chu aron har film dewa sikhawat laka ngai damadila ni tia in hriat taka chuan a motor chu a herlet lea driver le anu pui chu chuk tirin ama chau chuan party na chun tlan let le ta ni chuti lai chuan puspa lo eru mai srinu le daksai ani te chu lungoi lo fe chuan an lo oma achan po rechan dalut te chu ol samte in SP phalnain an tol heu to mai don si anni pani chu han lo lungoi lo ve mai ani ma se SP motor chu puspa chu na zet chun ron suin tuya chuan a suruta tuya SP sekhawata omlai chun ala zung zui le tangal chutia tlana tuya azuna wang chuan SP chu anaute ho chuan an bul ngal zung zunga thom ho tharte chu an lo hak tir boka SP sekhawat chu athina rim hle a malokin ngai dam madir khania tuna la puspa chuan ani chu atham lo mai boxi silai chu line puspa chu ka hlunga tuma ma se midang te chuan an lo thel thei puspa po chu an lo dom bet ve lai boka chulai hmuna chu nai ti buai lo chawani chutian bo ruak ani le tak nuai wang chuan SB sikhawat chuan a powar chu mang le in resan dalut tol ho chu lo dan le tuma anaute ho chu kongpuya chuan mutin renga duty tir SB sikhawat chu bungru atol tur thu kha a hrilani sia chuwang chuan SB sikhawat chuan lo dan ngei chu tuma puspa chona chu chan let nge tumani motor te chu aron kaltlang mi albai silova motor te chu aron kaltlang mi box silova SB sikhawat chuan hnuelam chu hazumelin tui level chu ahniamani ti hria chutia tuia tlem taka chuan luya chuan motor te chu an tlan don ani ti po hrethiam truck zong chu luya chuan aron tlan vek mai lo nia chu thu chu SP sikhawat chuan a hriat vele chuan anaute ho chu luya chuan tlan ve ngal turin atia anni ho chuan man mo fe chuan truck ho chuan ta ni anaute ho chu puspa chuan ti dan tur chu a hril zela nakina chuan tuya chuan police te chu aron tlan lu ve ta ka chuan puspa chuan tui khua duty te chu tui level chu ti sang turin a han tilea tui level a han san le ta ka chuan motor te chu an tlan hlei thei talowa truck te ro chu an tum gram lampan chuan an tlan zel thei ta ni SP sikhawat ro chu atlan tlang theya nakina chuan bong tolai le ron tlan du chu muta chu ho chu man tangkaya motor ron tlan te chu lo dan na tuma ti chuan truck ron tlan te chu alo kapa an ke chu ka po sakin motor te chu an tlu zoi maya sandalu zong chu aman thei don ta ni in SP sikhawat chu na in ngaya alom hle mai achan po puspa chu ne to a in ngaya ni chanchin bumi te ma chuan a thilman te chu soi huwa ma se bong tolai lir chu a han en chuan bong tolai lir chu sandalut manga siam vek mai lo ni ti hria a sandalut man te chu alem vek an lo nia a mai ro chu puspa chuan a man tangkai nge bong tolai lir chu sandalut manga siamin sandalut chu bong tolai lir ang chuan a lo tola tuna chuan chenaya bong tolai lir te chuan thleng vek toa bong te chu an ma ni chawin aron le to ni ti po sikhawat chuan a hrethiam ta a puspa chuan sikhawat chu abum nal hle mai chuti lai chuan SP sikhawat le srinu daksiani le midang te chu chief minister nena chuan lo wakalin sandalut an thon chu tur te chu lo wadan an dila longchol na hmun te chu dapan dil ta chief minister po chu na lo phalsak ve mai ti chuan sikhawat chuan police tam tak chu hruain longchol na hmun chu han wadapa chulai hmuna chuan sandalut tol chu tur chu han zong ta ni amai ro chu tuma chuan an muzo lowa sanghada na bomte sanghaman long te chu handap chima ma se man turan muzo reng lo anau te chuan man turan muzo lo ani ti a hriat ta ka chuan sikhawat chu tuya chuan zong rutin tui hnuaya chuan alo om treu maya
sandal uta siam bong to lai lir tam tok tak chu tuya chuan an lo phum treu mai ni ma se sikawata zuan lu vele chuan longpu te chuan an long chu tinungin Maldives lam chu han pan tak hala an long tam tok tak mai chu man mo fe mai chuan an tlan chu tir nga zung mai sikawat po chu tuya tang chuan ron chuang halin anaute ho hna long te chu turin thuwa pe a ma se long te chuan ramri chu han lo kan mana chu tiang long te chuan ol sam takin ramri an kan theya amero chu police long te chuan ramri an kan ve thei lo ramri veng tu te chuan sikawat le naute ho chuan lo ti dinga chu ti line sumdong long ero chu han tlang tir thung en lat na chuan sikawat te chuan la fe mai chu venin chu ta chuan puspa le naute ho chuan sandalu chu han lo tol lut me ka ni tin va muwa thin rim hle lo chu ti thean nei ta lo ni tuna chuan puspa chu a hausa to em maya poisanga to em awang chuan ol sam te in sidapa po chu chief minister a chu na hlang kaya chief minister a atin vele sidapa chu arang theyang berin puspa ina chu na ron kala puspa tenen chuan thlan la howa puspa nu pui srivali ba ka anu tenen chuan thlan la a anu pui du danang nge chuan puspa chuan a hlot thin tir ta ni chuti line sekawar ve thung chuan a thilman chu alem vekani ti riat chuan a zaklutuka inti hluma tuma asan dalur lem mante chu hal veka tuma a hal lai chuan anaute chu abula chun ron kalin chuak turin an tia maseni chu chuak du lo chulai hmuna chuan inti hluma thlang ta a thi tak tak nge tak tak lo chu parthina aron lang chiang chu helai hi chuan a thi angin alangani film chu limom takina top done moti line puspa unau pa mohana fanu chu misualte nan rubotlat mai atlan natan poisa khorni an bai sei zuile ngala mohan la chuan vaibel chen hi chu an nei der boxilo ariru chu haina mang ang hle mai amai ro chu puspa chu hanwa perona puspa chuan asilai la chuakin a unau pa fanu an kidnap chu lak chu nge tum a motora chuan chuangin anaute chuan ang zuya a unau pa fanu chutian kidnap ringot chu angai thim lo hle ani chanchin thar puan nalawa te chuan valu chuin aman tu ten hena chuan a unau pa fanu chu chuwa turin avatia chu mai ba ka information mic te chuan a unau pa fan kidnap tu te chu a vau zui hal boka chung a unau pa fanu kidnap tu te chu an party president chung khat an lo ni reng maya an party president chuan chief minister sidapa chu ron biak tirin sidapa chuan puskban hena chuan engma ti lo turin ron tia thilpoya khoi chuan an party president chuan anni chu kuta thlak ve mai a hlawani ti chuan puspa chuan anaute ho chu manglovin ama ngei chu kidnap tu te om na hmuna chuan helicopter chu na thlok lu ton ta misualte ho lo om na hmuna chuan helicopter chu na va thlok lu ta misualte chuan an lo tam hne hlea a unau pa fanu chu an ti hluma hlau box sinen bunsualte chuan puspa chu an sei sata hrep mai ni akut leke ya te chuan an trona chu mai ba ka a hmu lai chuan meichia chu han khoi zui boka ma se puspa zong puspa ani e akut leke an phuar chung chuan misul te chu haron khoi mi maya akale ngong chu mangtang kai hle an party president fapa chu athat trep tia midang chulo thlengin aron chana party president nena
akit nap tu pa chu ahimani tiang si lai tak chuan Puspa chuan chu pa chu fei mangina ti hluma apa po chu ron kalin apa po chu Puspa chuan fei na kho hlum bokani chumin nuwa chuan mohan chu aina chuan ron kalin afan wu chan chu wang chuan Puspa hena chuan lom thu ron soya an chung kwa chu in nge to turin na ron dila chung ko in nge taka om to aron dila Puspa nu chu chibaya buk boka tuna chuan an unaw chuna in ngai dama lim takin an khosas hotani chuti lion party president chu achung ten thi wang chuan Puspa laka chuna lom lo hle maya pangpar chunga hian bom makama chuti lion mohana fanu te chu hanloin nei ve mekbok chulai hmuna chuan lim takin an chung ko chu nom howa anin nei na hmuna chuan party president bom kam chu ron thlengin lataka tang hian tuemo chuan bom chu hati puaka ti chuan movie chu lo top ta ni ti chuan Puspa patri hi halo omle ngei rinania engtin nge bom puaka thinge an dam ti chu patri lama kan thlir ho le don nia duanga tong thiam lo nen ti sual pal poka nei rem rum mai thea chungte ro min lo hra thiam min lo ngai dam don nia in request an yangin ka thei to ka main karon boi pui ram ani e atop thelo thlir zo wain kalo ma lo dam lo selula film dang nen mure thoi kan tum don nia